PC Hras channel kan lo lo matse Aithangveli le Thlihranthanga man lai hian nula le tlangwal mel thadeu mai hin oma an ming chu Aithangveli le Thlihranthanga ni Aithangveli chu van chunga omania Thlihranthanga ero chu leya omani thung nikhat chu Aithangveli te nu fa chu leipuya hian an fea an leipuya chuan vani an hi lo ra min chen tur maya Aithangveli chuan anu hna kanu hei anga mel tha hi mihring zing an omangem atia anu chuan ome thlanga se su sanga fapa Thlihranthanga oman tia lom alo tivara Aithangveli chuan kanu ka zong do ne atia Thlihranthanga zong tur chuan akal tamaya nakina chuan Peter te leipui fe ho hi to ka anena chuan kapi ivun hi kalo ha honge ati ta chot maya Peter te po chuan ani take mami thi hi ka chak to ema min thatla ka vun hi kanga ti chuani hadon nia ati ta a Aithangveli chuan Peter te chu thata a vun chu hi ta a kora ha a ti chuan a kal le ta a nakina chuan Aithangveli chu Thlihranthanga te in hnuaya chuan arte chiap hian azuk chiap leu lewa se Zohnahthlak chuan Thlihranthang arloi mai neem ni zuk en le te atia Thlihranthanga chuan in hnuai chu azu ena arin lo devin Peter te hi azuk muta a ina chowa kapa Peter ani a han ti a apa chuan Peter hna chuan seve ngai thangem tin han zote alo tia Thlihranthanga chu in hnuaya chuan azu chuk le a Peter te hna chuan apa soyang chuan azu zota ani chuan thate lule tin alo changa ti chuan Peter te chu in chungan roi luta anom puita a Thlihranthanga chuan Peter seve na turin an leipuya chuan thlama zuk sata a Peter te chuan I thlam saka chuan pipu suyang che o tina cha a Thlihranthanga chuan Peter te pipu iwai pe do nem ni alo tia ani chuan peite lule a tina lo changa ti chuan Thlihranthanga chuan thlam tlunga chuan pipu suita a chuta chuan Peter te chu sialan ven tir thina ni chu Peter chu Thlihranthanga nu chuan a ho em maya Thlihranthanga chuan Peter chu ni tin hian cho pe thina Peter chuan Thlihranthanga hna chuan I local dona lo lu atangin thom han nei thinang che o tina cha ti chuan Thlihranthanga chuan akala piang hian lo luwa chuan thoma nei zia maya Thlihranthanga nu chuan chu Peter chu a huat thin em awangin a etan sazu ek te nena infin nuai hian cho siam sak thina Thlihranthanga ero chu burum le sa a siam sak thina ni ma se Thlihranthanga chuan Peter chu khongaya ni tin hian ama cho tur burum le sa chu ai tir jok thina ni nikhat chu Thlihranthanga chuan khonge Peter hian lo luwa thom han nei thinang che ti wangin ni tin hian thom ka nei ma sa thina voin chu ka en thlate rengang atita thom nei hau lovin lo luwa tang chuan thlama chuan a chuka thlam chu zukdak deka Aithangveli chuan a tarvun chu lo hlipa pipuwa chuan a lo wai dera pipu oi la hi lo sadiai maya Aithangveli mel that zia chu a en hian a eng phut maya ni chuti chuan Thlihranthanga chu rukina hota wanga apa hna chuan a han soya
kapa Peter sevenga kan man kha Peter ozong ani lo Aithangveli ti hi ni chiang mai a mel that zia mai chu kan waw ngo puite kha a mel that na chuan a en phut mai ani atia apa chuan inu ne na chuan soi hlek su zukal le ta la izuk mandon nia atia ti chuan Thlihranthanga chu aruk te chuan a zukal le ta thema thlama chuan Aithangveli chu ati dan pa nga in pipuwa chuan a lo wai dela Thlihranthanga chuan a han en vel thina a thatna chuan a vel zong chu a en phut mai sia angai zong ta em mai ani Aithangveli chuan pipuai chung hian anun e khong se in lo ti apan e khong se in lo ti lian mang o khong o lo u a lo ti le diai maya chu vele Thlihranthanga chuan a ve den na aman ta thut maya Aithangveli chuan Thlihranthang min man su inu in min huat em kha atia ani chuan heti taka mel tha ini a shelova pitare moti chelom a holo ta pangche ngoiro kanin nei theina tur kha han ngai tuange atita a Thlihranthanga ni chu zol nei ani a Thlihranthanga chu ina ahan hong soka ani ne na chuan kani kapum katina deranga kanuten thu manon vor chuan inina Peter hi anei lo chuan adam lovang lo tiang che atia ani po chuan rem ti in ole lo tia ti chuan Thlihranthanga chu hole ta a kapumana atia mumal nei lovina le top maya kanu kani wazot te u ati chula ti chuan anu chu avakala thum chu han vor saka ani chuan ina Peter hi anei lo chuan adam lovang alo ti tlat maya anu chu alung ni lo khop maya tlangwal thala in Peter nei thu wa om su ti in anin lama a ho taw ta ngonga ina thlen chuan Thlihranthanga chuan kani chuan eng tin nge lo ti atia anu chuan ini chuan eng ma soi lo ve ati san maya Thlihranthanga chuan kapa nang vakal vete heti zongin kanung zodon lo ve atia apa po chu vakal vele a ani chuan thu malo vor le a ina Peter so nei lo chuan adam lovang alo ti le a apa chuan Peter ma ni se damna turani phot chuan nei tura lom atita a apa awa ho chuan kapa kani chuan eng tin nge ti alo ti a apa chuan ina Peter so anei lo chuan adam lovang alo ti a eng po ni se damna turani phot chuan ni nei turani atia anu chu thin urta em maya anei lo topang anei chuan in atang hian ka chhuah ani mai atitan ta na apa chuan chutia ti mai turani nang kan fa pa hi damalom kan du ati thlata ti chuan in nei turin anin buat sai ta a Thlihranthanga pumna po chu alo dam ta anin nei ta a anin nei zan chuan anu chuan Thlihranthanga le Aithangveli in kara chuan patete arbom te sukte hi ada nok nuai maya inkar la takin chuata amut tir lui tlata anu muthil lan chuan anin karami zong chu komcharan da bo veka in ngengin an lo mudun riala Aithangveli chuan atar vun hak chu a hlipa anin chung zong chu a en phut maya zanlaya chuan anu mu hil chu lo hara khua avarta emotia a han hoi vela amonu thatna eng chu lo ni sia makati maya Aithangveli tui taka muthil bor lai chuan Thlihranthanga chuan atar vun chu meya alo ro sakdaya zinga chuan anan thova Aithangveli chuan atar vun chu ha ka han tuma alo om ta ho lova a mel thatna chu a en hian a eng phut mai ani
Thlihranthanga nu chu zakta em maya om ngai na shelova atlana a ho du ta hlek lo maya Aithangveli chuan Thlihranthang ka chuak mai zo ka nge inu in ho na tum si lo heti chuan ka tan po nuam bik lo ve atia nima sela Thlihranthanga chuan a phal si lo anlai na deuh te hian Thlihranthanga nu kha lo ho to ro se alo ho lo chuan amo nu kal bo do ne anan ti thina ani chuan kal bo lo ve kalo ho nge atia kai ten hi avakai don uai thina azaka a ho le ngam lova akir le mai thin Aithangveli le Thlihranthanga ten va pakhatan nei nu chuan apa ten lak chho len tum ta Aithangveli chuan a pasal ne na chuan khaile tuna chuan ka paten min lak chhoan tum ta thli in minon ruai don ani ma se mi pombet tlatla engma chu suang che ti ina han shrila Thlihranthanga chuan ole alo ti ve a ti chuan thlipui chu amaka makin alo thok ta hum maya Aithangveli chu a pasal chuan khuma ponpui nuaya pom tlat maya thli chu anak khop maya an bungrua zong chu a let rem rum to maya ma se Thlihranthanga chuan engma ngai saklovin anupui chu kwa bet tlata nakina chuan an tap chak zola chuan an nau chobel hi alo lum ta tera Thlihranthanga chuan khonge so chau tal chu ka wada thange atia a han bana chutia han kan de ulek vele chuan Aithangveli chu thli chuan ala ta dai mayani Thlihranthanga chu lungleng hian a trap mai thina mani lo ma lunglen na kalai chuan an fate kha athi le ta hlau boka atopa chuan Thlihranthanga po chu alungleng tur lovin athi ve ta nge a chutia an pa fa an thi ta ka wang chuan Thlihranthanga pa chuan Aithangveli khalo jin te se apasal le fa pon thia ronral ro se ti na han cha Aithangveli chuan a pa ne na kapa le a chuan ka zukkal mai don em ni tin kaladila apa chuan zukkal ta che amai ro chu ma de vin lo ho le la tin ikal don rawani chuan kan huana fuai hi keng ta che atia ti chuan Aithangveli chuan fu chu kenga azukkal ta azuklen chuan lal thi ti taka in chung chun lo khat mup maya Aithangveli chu lo lu ta mi te chuan Aithangveli lo kala kong lo kian ro an tia mi chun kiang duak maya in chung avalu chuan kei chu ka tap don hlek lo ania tra chu ka du lo ani amai ro chu ka pu hi biak ka du ni atia anena chuan tuna hian Thlihranthanga hi tinung le theila kilama ho pui rem ti theyangem ti ina zota apu chuan iti nun le thei phot chuan karem ti atia ti chuan Aithangveli chuan afu ai chu han phora a han phu sera then om inge inzal nuaya jing om inge kir ai lai a han tia chu vele alo phuta shuta afu ai chu han phu le sera then om inge inzal nuaya jing om inge kir ai lai a han ti le a Thlihranthanga chu lo nung le ta Aithangveli chuan khoya nge ka fa thlan hi atia a thlan om nan han ril chuan va phor le te atia mi te chuan engma om to lowang athi na rei to mai anan tia ani chuan aru ta la omange ati thlata an va phor ta aru chau alo ni to Aithangveli chuan changel kor han la te atia changel kor chuan a faru chu han tuam khoma fuai chu han phu le sanga pial remi an tro to nu lung omi kir ai lai a han ti le chuta changel kor chu ati sa alo changa a fa chu angai ang chin alo nung le ta ni
an lom em maya Aithangveli chuan khaile kapa in reizu kom suang cheu ati tlata chu wangin kan kholama kan ho tonge a han tia apu chuan tu te thendon mana ni khat chu kan omte ang atia ni khatan cham khotlai nu chuan api po chuan tu te thendon mana ni khat chu kan om venge ati vele a ni khat dang chun cham le ta a chumi nuwa po chuan angai te in an chung te zong zong chuan an ti ta zela ni som ni ngot mayan om pui ta ni atopa chuan Aithangveli chuan ani zozai to love kan hong tonge atia chuta anin rin lo lain thonga leivirin apasale fanen chuan a hruai ta dai maya vanlama chuan an chho san ta ni ti chuan vana chuan Aithangveli te nu pa chu lim takin anom ta ni an tia lom atop ta